Awle ka thawnthu chhiar lo ngaithlatute chibai leh vek u le. Hmanlai hian ramhnuai pakhatah hian dawithiam nu leh a fapa pathumte hi an cheng a. Zan khat chu a nu pindan atanga thawm ri eng emaw lo chhuak chuan Etona mutui lai chu a ti harh hlawl mai a. A mutna atang chuan tho chhuakin a unaupa Sebastian bulah chuan a va kal a. Sebastian tho teh. Thlabial zan apiang hian ka nu pindan atang chuan thawm ri danglam tak mai hi ka hre chiah mai a, zaninah pawh chu ri tho chu ka hre leh tawh a ni, ti teh i va en chiang teh ang a han ti a. Sebastian-a chuan, Ka mut a chhuak lutuk a nia e tun, i mutna a va kir leh mai mai zawk teh, min tibuai lo hram rawh a lo ti a. Chutianga sawi zawh rual rual chuan a muhil zui leh ta daih a. Mahse, Etona erawh chuan chu thawm chu thlabial zan apianga a lo hriat ziah tawh thin avangin chumi zanah chuan eng thil nge ni hriat chian ngei a tum ruh hle a. Chuvangin, a nu dawi hmanna pindan lam pan chuan a kal ta a ni. Etona'n pindan kawngka a va hawn chuan a nu hmaah chuan nula hmel tha tak mai hi a lo muiin dawi thil hian a lo hual vel a. Etona nu dawithiam nu chuan, Khawngaihin min kaltir hram mai ru, hetiang hi chu a dik lo a ni, a lo ti a. Etana chuan mak tih leh a ngaihna hre lo tak mai hian, Ka nu, eng thil nge mawi tih le? a han ti a. A nu chung zawn velah chuan pitar pakhat hmel ṭihbai awm tak mai hi a lo awm a. Chu pitar chuan Etana nu hnenah chuan, Dik leh dik lovin, ka tan awmzia a nei ve reng reng hleinem. Ka nihna pangngai ka neih let leh thei hma chuan i taksa hi ka thunun char char dawn a ni. Chuan, thu petu zawk che ka nih chhung chuan ka sawi ang apiang hian thu awi takin ti mai rawh. Tunah hian kha Lalfanu hmelthatna kha a taksa atang khan hip chhuak turin ka duh che ni. Ka sawi ang chuan ti nghal bawk ang che, a ti a. E tuna nu chuan, Ni lo ve, chutiang chuan ka ti miah lo vang. Thil tih theihna tlem azawng chu ka la nei ve lawm. I duh ang chuan ka ti dawn lo va ni, tia sawiin a magic hmangin chu pitar ṭihbai awm tak mai chu a bei ta a ni. Chu pitar chuan thinrim tak mai hian, I ti ngei ang, engtin nge ka thute i hnial ngam zawk le? tih pahin a magic hmangin Etona nu chu a bei zui ve leh ta nghal a. Chu veleh Etona chu a nu chu tanpui tumin mangang em em maiin a nu bulah chuan a tlan phei thuai a. Etona nu leh chu pitar chu nasa takin an power ve ve hmangin an inbei ta a. Etona chu mangang em em mai hian an bulah chuan a lo ding ve reng a. A nu chuan Etona hnenah chuan, Eton, helai hmun atang hian tlan chhuak thuai la. Hmanhmawh takin Nikula va kal la. Chulai hmuna awm Crystal Ball chu va la thuai turin ka duh che ni. Crystal Ball tel lo chuan he pitar hi engtikah mah i hneh thei dawn chuang lo a ni, a ti a. Pitar chuan, Khawiah mawn ka lang? tiin ngeiawm tak mai hian a lo nuih sawh vel a. Etona chuan a nu thusawi chu zawmin pindan atang chuan hmanhmawh takin a tlan chhuak ta dur dur a. An pindanah chuan tlan lutin a unaupa te pahnih tui taka lo muhil mek te bulah chuan a va kal a, George, Sebastian, harh teh u. Kan pathum hian kan kal chhuah vat a ngai a ni, a han ti a. George-a leh Sebastian-a chu phak zet mai hian an lo thu chhuak ve a. George-a chuan, Eng thil nge ni ta e tun? Tun ang hunah te min rawn kaihthawh tak mai, a lo ti a. Chutih lai chuan pindan chungah chuan Peter ṭihbai awm zet mai kha lo thlawk lut vein, Khawi a kal nge in lo tum a tlangval teh u, a rawn ti a. Sebastian-a chuan, Nang hi tu nge ni? tiin Peter hnenah chuan a han sawi a. A unaute pahnih hnenah chuan, Ti teh u, helai hmun atang hian kan tlan chhuah vat a ngai a nih hi, a ti a. An pindan atang chuan hmanhmawh em emin an tlan chhuak ta dawr dawr mai a. Chu pitar chuan a lo um zui ve nghal a. George-a chu thingkungah a lawn lai chu nang chingin, Nang hian sava te i ngaina viau a ni maw? Ani chuan Mupuia ka chantir ang che nga, hmun hla takah i thlawk bo daih dawn nia. Tichuan i nu hian engtikah mah nang hi a hmu leh tawh ngai lovang che, tiin a sawi a. Chutia a sawi ang ngei chuan a dawi hmangin George-a chu Mupuia a chantir ta daih mai a ni. Tichuan, chu pitar chu Sebastian-a lo awm mekna luiah chuan zuk kal lehin Sebastian-a hnenah chuan, Nang hi tui hian chhan thei chein i lo inring tihna a niang maw? Ani chuan, I nu lakah hian hnehna ka chang ngei a ni tih lantirna turin i nuin engtikah mah a hmuh leh thei tawh lohna tur chein nang pawh hi sangha ah ka chantir dawn che a ni tih a sawiin a dawi hmangin Sebastian-a pawh chu sangha ah a chantir ve leh ta a ni. Chutih lai chuan an in lamah ve thung chuan Etona nu dawithiamnu chuan Lalfanu chu thil eng emaw hi a lo zawt ve mek a. Tunah hian khawilai hmunah nge hren bein i awm mek? tiin a han zawt a. Lalfanu chuan kul pakhat, ni kul tia an sawiah chuan hren bein ka awm a ni, tiin a lo chhang a. Chutih lai chuan Etona chu an inchhungah chuan a lo tlan lut ve chiah a. A nu pindanah chuan tlan lut nghalin, Ka nu, i tha em? a han ti a. A nu chuan, Engati nge helai hmunah hian i lo kal? Tunah hian Crystal ball awmna Nikulah chuan va kal nghal vat rawh. Crystal ball tel lo chuan keini hi engtikah mah kan zalen thei dawn lo a ni. Nangmah chauh hi kan beisei awm chhun i ni tawh sin. Chuvang chuan chulai hmunah chuan va kalin Crystal ball chu rawn la ngei ang che, tiin a lo hrilh a. Etona chuan, Mahse ka nu, ka kalsan thei lo che ni. I chungah hian thil tha lo a thleng palh mai ang tih ka hlau em asin, a lo ti a. A nu chuan, Mahse, i unaupa te nen kan vai hian min chhanchhuah theihna turin Chulai hmunah chuan i va kal thuai a ngai zawk a ni. Hun eng emaw chen chu ka magic hmangin he pitar hi ka lo chelh khawtlai theiin ka ring a. Chumi chhung chuan crystal ball awmna chu i va thlen hman ngei a ngai a ni, hmanhmawh rawh le a lo ti leh a. Chutih lai chuan Peter ṭihbai awm tak mai, dawithiam sual tak mai chuan an in chu a lo thleng ve leh tawh a. Etona tlan chhuak tur chu man leh a han tum a. Mahse, Etona nu chuan a magic hmang a lo beiin a lo dang a. Ka fapa i tihnat hi ka remti miah lo a ni, a lo ti a. A nu zarah chuan Etona chu a tlan chhuak thei ta a. Mahse, dawithiam sual tak mai chuan a nu chu a lo tina palh mai ang tih hlauvin a nu chu a ngaihtuah em em a. Lalfanu leh a nu leh a unaupa te pahnih chu dawithiam Peter lak atang chuan chhanchhuah ngei a tum ruh hle a. Mahse, crystal ball a lakna hmun tur Nikulh chu khawiah nge a awm ang tih chu han rin ngaihna pawh a hre miah bawk si lo a ni. Nikulh chu ni chhuahna lamah a awm ngei a rin avangin khawchhak lam pana kal phawt mai chu fuh berin a hre ta a. Chhun leh zan pawh sawi lovin a chauh em em thleng pawhin a kal chhunzawm zel a. Tukhat chu a chauh tawngkhawng tawh em avangin thingkung hnuaiah a mu hahdam ta a. Thawm bengchheng tak mai hian a mutui lai chu a rawn ti harh a. Chu chu eng thil nge nih hriat tuma a va enchian chuan mi mak danglam tak mai pahnih lian em em mai te an lo inhnial buai lai hi a va hmu ta ni. Chung mi pahnihte chu nasa taka inhnialin lung lian pui pui mai te chuan an invawm tawn a. Etona pawh chu lung chuan a rawn fuh lek lek mai a. Etona chuan an hnenah chuan, Duh tawk teh u, in invawmna lung khan min tina ṭhel asin, a han ti a. Chung mi pahnihte chuan, Amah thiam loh zawk hi nia, tiin an lo inpuh tawn a. Etona chuan, Aw le, a ṭha e. Enge in buaina ber chu ni a, min han hrilh ve ta che u, a lo ti leh a. Pakhat zawk chuan, Keini aiin nangni mihringte hi in fing zawk niin kan lo hria a, kan buaina hi min chinfel chak thei angem? a ti a. Etona chuan, Aw le, tanpui theihna cheu ka nei nei chuan eng thil nge ni han sawi ta che u? a lo ti a. Pakhat zawk chuan, Kan pahnih hian chakna inang chiah kan neih ve ve theihna turin. He lukhum hi tuin nge khum zawk ang kan hre lo a ni. Chu thil chu min chinfel sak thei angem? tiin Etona hnenah chuan a han sawi a. Etona chuan, Ani chuan lukhum vang hian in lo inhnial buai tihna a ni maw? tiin a han zawt a. Pakhat chuan, He lukhum hi lukhum naran mai a ni lova tin ni. He lukhum hi i khum a nih chuan mitkhap kar lekah I duhna hmun apiangah a thlenpui nghal zel thei dawn che ni, tiin a lo hrilh a. Etona chuan mak tih hmel tak mai hian, Tak tak maw? tiin a lo zawt thuai a. Chung mite chuan an lu chu an lo bu nghat nghat a. Etona chuan, Anih chuan, kei pawh hian in tanpuina ka mamawh ve tihna a nih chu. Thil eng emaw lian tham tak mai ka dil duh cheu a ni. Keima'n ka tanpui hma cheuin chu thil chu min tihsak thei angem? tiin chung mite hnenah chuan a han sawi ve leh a. Anni chuan, Awle, eng thil nge ni han sawi ta che? an lo ti a. Etona chuan, Tunah hian Nikulh awmna hmunah a rang thei ang berin ka thlen vat a ngai a ni, tia sawiin a nu leh Lal fanute dawithiam pitar sual tak maiin a hren beh dan te chu chung mi pahnihte chu a hrilh ta vek a. Nikulh awmna chu ka thlen vat theihna turin he lukhum hi min hawhtir lawk turin ka ngen cheu a ni. Ka hman zawh veleh Ka pe let leh ngei ngei ang cheu tih ka tiam e, tiin an hnenah chuan a han sawi chhunzawm leh a. Crystal ball leh Nikulh chungchang Etona'n a han sawi rik veleh chuan chung mi pahnihte chuan an lo ngaihven hle mai a. Crystal ball leh Nikulh tiin i sawi a ni tiraw? Chulai hmunah chuan bawng lian em em mai a awm a ni, an lo ti a. An pahnih chuan inkuah dunin thil eng emaw hi an han sawi dun sar sar a. Etona chuan, Eng thil nge ni? tiin a lo zawt a. Chung mite chuan, Chu bawng chu a sual em em mai a, kan rangkachak vaki tui, rangkachak artui chu min ruk bo sak daih mai a ni. Artui atang chuan rangkachak chu la chhuakin thil dang eng emaw hi a chhungah chuan a dah ta daih a. Chu thil chu eng nge nih kan hre chiah lo va, mahse Crystal niin ball angin a pian chu a awm bawk a ni, tiin Etona chu an hrilh ta a ni. Etona chuan, Chu chu Crystal ball chu a ni ngeiin ka ring. In hmelma chu Nikulah chuan a awm tihna a ni a, chuvangin engvangin nge ka rualin nangni pawh hi in lo kal ve mai lovang? Kan inṭanpui tawn thei dawn asin, tiin chung mi pahnihte hnenah chuan a han sawi ve leh a. Chung mi pahnihte chu lehlam hawiin an pahnih chuan thil eng emaw hi an han sawi dun leh a. Tichuan Etona hnenah chuan a ruala kal ve chu an rem tih thu an hrilh ta a ni. Tichuan chung milian tak pahnihte chuan Etona chu an han chawi kang a. Etona chuan magic lukhum chu khumin, Tunah hian Nikulh awmnaah min hruai rawh le, tiin thu a han chham a. Chu veleh chuan chu lukhum chuan an kal duhna hmunah chuan a lo hruai thleng der mai a ni. Chulai hmun chu an thlen chuan Etona chuan chung miliante pahnih hnenah chuan, Hei hi Nikulh chu ni tihna a niang maw? A nih chuan, Khawiah nge bawng sual tak mai chu kan zawn hmuh thei tak ang? tiin a han sawi a. Milian chi pakhat zawk chuan, Chu bawng kawlh chu koh chhuah theih dan tur kawng khat chiah a awm a ni, a lo ti a. A thianpa nen chuan an dinna zawn lei chu na em em mai hian an rap ta vak vak mai a. Reilotea chuan an bul lawk dil atang chuan bawng lian em em mai chu a rawn lang ta hlawl mai a ni. Chu bawng chuan milian chi pahnihte hnenah chuan helai hmuna lo kal chu nangni pahnih bak hi in nih ka lo ring lo reng a ni a lo ti a. Milian chi pakhat zawk chuan I lo van chhan len belh nasa em em ve tiin a lo sawi ve leh a. Chu bawng chuan Engtin nge helai hmun hi in rawn thlen theih reng reng? tiin a lo zawt a. Milian chi pakhat zawk chuan Amah hian helai hmunah hian min rawn hruai a ni tia sawiin Etona chu a han kawk a. A hnenah hian, Mi tha tak i nih thu te pawh kan lo sawi a ni, tiin a han sawi chhunzawm leh a. Chu bawng chu lui atang chuan rawn kal chhuah pah hian, Chu chu tak tak maw? tiin a han sawi a. Milian chi pahnihte chu a ki chuan nawrin a theh leng lawp mai a ni. Chu bawng chuan Etona hnenah chuan, Nang hi tu nge nih ve? Helai hmunah hian eng ti turin nge i lo kal reng reng? Eng thil ngei duh? tiin a han zawt ve leh a. Etona chuan, Crystal ball leh an rangkachak vaki kha ka duh a ni, tiin a lo chhang a. Chu bawng chu thinrim em em mai hian a inhrosa dur dur mai a. Tichuan, tui chhung atang chuan rangkachak vaki leh crystal ball awmna rangkachak artui chu a rawn ti chhuak a. Etona hnenah chuan, Hei le, rangkachak vaki leh rangkachak artui, a chhunga crystal ball awmna chu i duh chuan va la ta che. Mahse hei hi hria ang che, I khawih rual rualin i kang nghal ang, tiin a sawi ta a ni. Chu veleh milian chi pahnihte chu an rangkachak vaki an hmuh veleh chuan chu bawng awmnaah chuan chak em em mai hian an tlan phei nghal a. Bawng chungah chuan zuang pheiin an pahnih chuan an beihrawn dun ta a ni. Tichuan, pakhat zawk chuan rangkachak vaki chu a la thei ta hlauh va. Mahse bawng thinrim chuan an pahnih chuan hla takah a lo paih leng leh ta lawp mai a. Chutih lai chuan Etona unaupa George-a mupui a chang ta kha bawng bulah chuan thlawk pheiin nasa takin a theihtawp chhuahin a bei ve ta a. Chutia an inbeih lai chuan Crystal ball awmna rangkachak artui chu tui awmnaah chuan a lo tla thla ve mek a. Chu chu Etona unaupa Sangha changta Sebastian-a chuan lo chelhin Etona hnenah chuan tuia awm lai chuan rangkachak artui chu a la nih chuan a kan dawn lo thu hrilhin la vat turin a hrilh ta a. Etona chu rang takin tuiah chuan a zuang lut ve ta nghal a. Tichuan, rangkachak artui chu laiin lungpui chungah hian a han dah a. Chu chu milian chi pakhat zawk chuan a lo chhu keh a. Chu veleh chuan crystal ball chu lo langin nasa takin a rawn eng chhuak ta a. Hmun tin mai chu a en chhuak ta pup mai a. Chu eng chuan Etona te in pawh chu va chhun ve in dawithiam Peter chu mangang em em mai hian a che ta chel chul mai a. Etona nu erawh chuan a fapa chuan crystal ball a zawng hmu ta ni tih hrethiam in a lo lawm hle thung a ni. Dawithiam Peter chuan Etona nu hnenah chuan I fapa chuan crystal ball chu zawng hmu mah sela Helai hmunah hian a rawn zawng hmu thei tawh chuang lovang che. A chhan chu he thimna darthlalang avang hian Crystal ball a eng chuan ka hnen hi a lo thleng thei dawn chuang lo va ni. Chuvang chuan engti kawng mahin nang hi chuan min hneh thei ngai chuang lovang tiin a sawi a. Chutah zet chuan dawithiam Peter-ina a hren beh Lalfanu thinrim chu a insum thei ta bik lova. I thil tih hi a tawk zo zai tawh lutuk a ni, tia sawiin a theihtawp chhuahin dawithiam Peter chu a lo bei ve ta a. Milim lian tak mai chu va fuihin chu chuan dawithiam Peter chu a delh bet ta a. Chu veleh chuan dawithiam Peter thimna darthlalang pawh chu a ral ve ta nghal a. A chakna hnar ber a neih tak lovah chuan dawithiam Peter chu hnehin a lo awm ta a ni. E tuna nu chuan Lalfanu hnenah chuan, I tha em Lalfanu? tiin a han zawt a. Lalfanu chuan chau em em chung hian, Ka chakna zawng zawng te, dawithiam pitar beih nan khan ka hman zawh vek tawh vangin tunah chuan ka chau tak zet a ni, tiin a lo chhang a. Chuti lai chuan Crystal Ball chuan dawithiam pitar anchhia zawng zawng te chu a tihchhiat vek tawh vangin Thil engkim mai chu a lo pangngai leh ta vek a. E tuna unaupa te pahnih, Sebastian-a leh George-a pawh chu mihring pangngaiah an lo chang leh tawh a ni. E tuna chuan a unaupa te hnenah chuan, Tunah chuan ka nu hnenah i kir leh tawh ang u le, a ti a. Milian pahnihte chu a hmuh mai loh avangin a han hawi kual vel a. Anni chu bawng chungah khan lo thuin hlim tak mai hian an lo nui var var a. Dawithiam nu an chhia hli a ni tawh vangin tunah chuan ani pawh hi kan tan thian tha tak a ni ve tawh dawn a ni, tiin Etona chu an hrilh a. Etona chuan an hnenah chuan, Awle, a lawmawm hle mai. Ka nu hnenah kan haw theihna turin in lukhum kha vawi khat chauh min lo hman tir leh thei angem? tiin a han sawi a. Anni chuan, Aw le teh reng mai, tiin an lo chhang a. Ethan-a'n lukhum a haw chu an lo remtihsak ta a. Tichuan Ethan-a chuan lukhum chu a han khum a, Ka nu hnenah min hruai haw rawh le, tiin thu a han chham leh a. Tichuan mitkhap kar lekah chuan an inah chuan an lo awm leh reng tawh mai a ni. An inchhunga an awm veleh chuan Ethan-a chuan, I lo tha em ka nu? tih pahin a nu lam pan chuan hlim em em mai hian a tlan thuai a. A nu chuan, Aw le, ka tha e. He nula hian ka nunna min chhanhim sak a nih hi. Mahse inhmuh ang hian a dinhmun erawh a tha lo hle thung a ni, a lo ti a. Etona chuan, Tunah chuan dawithiam Peter Anchhia chu hlih vek a ni tawh ni lawm ni? tiin a nu chu a lo zawt a. A nu chuan, Aw, ni e, chu chu dik alawm. Mahse khami hma khan dawithiam nu lak atanga min chhanhim theihna turin he nula hian a chakna leh a theihna zawng zawng te a lo hlan vek tawh si ni. Chuvang chuan nikhaw hre lovin a awm ta reng mai a nih hi tiin lungngai takin a lo sawi leh a. Etona chu Lalfanu bulah chuan zuk ṭhingṭhiin, Engtin nge i hnenah hian lawmthu sawi dan tur pawh ka hre lo zawk a ni, Lalfanu. Ka nu nunna i chhanhim sak avang hian i chungah ka lawm tak zet a ni. Mahse i chunga thil thleng te vang hian pawi ka van ti tehlul em tiin mittui tla zawih zawih chungin a sawi ta a. Chutia Etona'n a thinlung chhungril ber atanga Lalfanu a zahna leh a chunga lawmzia a han puan chhuah veleh chuan thil mak lo thlengin Crystal ball-a thil tih theihna awm chu tihpunin a lo awm a. Lal fanu ni khaw hre lova let reng mai chu a rawn harh chhuak ve ta hlawl mai a ni. Lal fanu a lo harh chhuah tak avang chuan an zavai mai chuan an hlim tlang em em a. Etona nu chuan Lal fanu chu a tha em tih te a han zawt a. Lal fanu chuan, Tunah chuan ka lo chakin ka lo dam tha leh var tawh mai, inchungah hian ka lawm lutuk e a lo ti a. Chutih lai chuan milian chi pahnihte kha Etona bulah chuan an rawn kal a, Eton, thutlukna chu i siam fel tawh em? tiin an rawn zawt a. Etona chuan, Eng chungchang maw? tiin a lo zawt vat a. Milian chi te chuan, Lukhum neitu tur zawk chungchang hi mawle, i lo ngaihtuah fel tawh em? tiin an lo zawt leh a. Etona chuan, Aw a ni tak e. In pahnih hian thian dun inkawm ngei leh inthurual tak mai in nih tho avang hian tu zawk pawhin lukhum hi kawl ta ula, In buai phah chuangin ka ring lo a ni. Chuvang chuan kar khat zelin in pahnih hian lukhum hi inkawl chhawk thin ula a tha in ka ring. Chu chu engin ngaihdan tha in tih zawng a ni em? tiin an hnenah chuan a han sawi a. Milian chi te chuan, Awle, tha kan ti lutuk alawm. I chungah hian kan lawm hle mai. Chuvangin he thil hi kan pe ve ang che. Khawi hmunah pawh awm la, min mamawh hun apiangah he thil hi han nuai la, tichuan i hnenah chawp leh chilhin kan lo thleng nghal zel dawn a ni. Kumkhuain thian tha tak kan ni zel dawn nia tih a sawiin chulai hmun atang chuan an kal bo leh ta a ni. Chumi hnu tang chuan dawithiam sual tak mai chu an nuai bo tak avangin Etona nu leh Etona te unau thum chu hlim tak leh thlamuang takin an cheng ho ta zel a. Lal fanu pawh chu Lalina hawngin a nu leh pa te nen hlim takin an inhmukhawm leh thei ta a ni. Lal chuan Etona chu huaisen lawmman pein pasal tha nihna a hlan a. Lal fanu leh Etona chu lo inhmel duhin an lo inhmangaih ta bawk a. Lal fanu te Lalina chuan ropui taka inneihin an dam chhung hun chu hlim takin an hmang dun ta a ni.